Ole, tuna chuan computer tangin Gmail account hundan kan thlir ho don ani. Gmail account Siam tur hian eng device atang pon kan Siam thei veka, pon atang po computer atang pon kan Siam thei ni. Tuna chuan computer atangin eng tingi kan honang ti kha kan en don ania. Gmail account hong tur hian eng browser atang pon ati thei veka, browser hi tam khop maya eng browser pon se browser ani phot chuan a thei veka ni. Ma se Chrome browser hi mana nuam ma atulus vela kim ma chuwang chuanin Chrome browser atangin kan en ho don ani. Okay, Chrome browser ta hian ka hong to a ta hianin search Google a hian kan search don ani. Ta hianin create Gmail account ti kan type ang. Okay, kan enter nga chuanin create a Gmail account ti hi kan lut tur ani. Android ti vela hnuai ho hi chu engma apoi molwa achukami hi create a Gmail account ti hi kan lut ang. Ole, kan lu zo vele a hnuaiah hian ta hian create an account ti hi kan lu na tur chu ni. Ta hian kan lu dang. Okay, ta hianin hetia lo lan chuan hei chu anei to sa ti na nia. Chuwang chuan kan la nei lo wangin create account ti hi kan lu don ani mo a hnuaiah hian. Ta hianin for my personal use oma, for my child oma, for work or my business ti om. For my personal use ti hi kan man tur ania. For my child ti chu kumsom pariat lakim lo naupang kan nei chuan ta hian kan sign up sak tur ania. A hnuai hi chu business thil hrimhrima mo heng hi ama tulsi ain ang lowa chhunga akal dan hi tlewina dang lam deuh. Ma se kan man tlang pui chu for my personal use ti hi kan mang tlang pui ni. Chuwang chuan for my personal use hi kan kal ngalang. Okay, ta hian first name last name indira. First name a hianin mani du mingkhat chutur ania. Last name hi chu inei lo pon apoi lo ti na ni optional tel chuanin kan da lo pon ati thei. Da lo pon akal tlang pui thei o. Okay, ta hianin first name a hianin student pakhat tan kan siam sak don awangin ming karon ziak. Lalrin ngeti ania. Hei Google account so nia kan Gmail kan ming tur ala ni lo mo. Hei chu first name me username ta na ni. Okay, hemi kan zo le next step akan kalang. Okay, ta hianin date of birth zia nga ya kan fill lok ange. Ang ni po ti khan mani date of birth kha in lo fill me don nia. Ahian may chia ni wangin female kan tiang. Okay, hei hin fill zo to chuanin next akal thei kan lut lang leang. Okay, ta hian suggestion aron pe a hei hi idu chuani mangtlang mai theia ma se kan du lo number clear ania kan du lo wangin ta create your own Gmail address ti hi kan kalang. Ta hian kan kalang. Okay, ta hianin i Gmail tur tak kha min kan chulut to don ni. I du dani ni petheya ma se lo mang to an chuanin a phal lo ve thina ni. Chuwang chuan kan type chinang kan du dan min khan mo. Lalrin ngeti ama ming ngau khanin kan type china chuan next tum chin tai la. Okay, hei a thei lo ti mo. A thei lo ti wangin a hnunga number se mo symbol mo pakhat khat kan da ngai ni. Chuwang chuanin lalrin ngeti nia a date of birth chu sang ni le period ani wangin a date of birth lo deuh in ama apian ni kan dang 09 ta chinang a theingem o hi pon lo mang to. Okay, ani chuan 01 te am mang to ani chuanin 2008 kadanga. Okay, an la mang lo ani chuan kan mang thei chuan password i mani du chut mai tur ni. Ta hian ol samnan ti hian password ka da meang. Okay, kan zo chuan next
sorry okay ta hian recovery turin mail dang ine matia inei lo chuan skip kalmei turani ma se gmail account dang kan lo nei chuan heta hian recovery email address a hianin kan recover le du huna khanin kha mail atang khanin tekhinan password te theihil taila kan password theihil ta kha kan balak kir le du khan recovery email address atang hianin kan va reset tha theini mo ma se tuna chuanin kan voi khat siam na turani dona wangin hi kan skip thei atul chuang lo okay next chuan ta hian a hnuai bera privacy and time sa hian a hnuai bera I agree ti kan kal ngal mai don ne okay ta hi chuanin gmail account wa hianin phone number gmail account kan siam re hian phone number nen min link tir thina tuna chuanin min link tir lem lowa kha chinhi na ron kal ve thina ni chuwang chuanin hei hi lo boi tur ani lowa phone number chu anhuwa kan da le the ni mo ta hian add recovery phone ti a hian heta hianin Google code ron tlanga khami code khan kan sign in don ani chu ta hian kan da theya du le kan la da ri lo the ti na ni attend to dila phone number tel lovin attend to phone number tel lovin adil phone number ngai lovin ti hena hon sak maya attend to phone number tel lo chuan thei lo ang chi po kha om thin ti khani chuan at recovery phone hi phone number ni chuni phone khan recovery code dong turin I phone number I chut lu ngai ti na ni ta hian mo gmail atang hianin thil tam takati theya atang kai mma ni chuan gmail account hi password hengil lo nan kan chin chia thange nge turani gmail hi a ran mang lovin angai kan man tu tur kha siam nge turani ole ti zong khani ro se o